Le tunah chuanin Tuidam tlangval Youth Icon Sangni 24 tihlutu an tih saw tihlutu an tih J Lalrosanga kha open letter kan thawn dawn a ni. Chuanin nia keimah hrim hrimah pawh hianin Youth Icon kha ka en ve fo a, amaherawh chu chik taka ka en na chhan kha chu J Lalrosanga hi ni ve tlat a ni maw. Boruak an rawn siam chho ah khan nia Youth Icon boruak kha rawn tih alh thar ve tlat a ni. Ah ve tlat pawh an lo a tih alh thar tlat a ni. Chuvang chuanin leh a hrim hrimin nula te khan an rawn status a nui mawi pa chuti khati fuh chiang te a an rawn ni chho velah khanin boruak an rawn siam thiam riau a, zawng lai ve tho keini tlangval tan phei chuanin nula te nan status sup sup a thik awm rum rum a ni maw mahse an thik tak tak chuang lo a an lawmpui awm a chu chu open letter kan thawn dawn a ni umm. General Rosanga duh tute zawng zawng tan ka hlan e. Lo in share kual zel ang aw le ngaithla ang ule. A hmasa berah chuan ka tluk lo hle chung chein zawlpui chibai ka buk phawt teh ang che. Sawisel che pawh hi chak awm loh, nula te huat rawn nihna mai mai ni dawnin ka hria. Nula te huat rawn ka hlauh vang hrim hrim ni lo pawhin tunah rih chuan sawiselna tur i awm lo va, i la fuh chiang em em zel a nih tak hi maw? Kan hmeichhe huat lem loh tak te status i rawn luah vu vu zel hi chu i thik awm rum rum zel mai. Mahse tluk lohna na na chu ka thik ta lo mai che. Ka lawmpui ang che a, ka duhsak zawk hle teh ang che. Ni e, kha Youth Icon kha i tan leh Zoram khawvel tan hian a hlu em em a nih hi maw? Fuh chiang lo maw? Hmanga rawn fuh chho em em thei. Hla pakhat leh nui hmel avang ringawta zan khat thil thua nula te status luah chuai chuai thei i nih kha. A ropui dangdai ve reng reng mai. Nula te mit la tawk chauhin i la vei nuih tak sawng a, i va dangdai ve mai mai tak. Awle, ka sawi kual leh hmain mipa leh mipa letter han inthawn ruk mai chu ho ti fe fe an tam viau mai thei. Mahse, Youth Icon 2024 tihlutu zinga an sawi fo i lakah hian ngaihdan tam tak ka lo neih ve vang a nia. Chutiangin gay ka ni bik ngawt hauh lo a ni aw. Ni e, fuh lo maw, chiang deuhin thlir teh tih lai phei hi chu nula hovin thlir dauh dauh chung che hian sakpui che nuam an ti hle ang tih ka hria. Kei pawh hian Youth Icon chik taka ka en ve chu i rawn lan atang khan a ni ve tlat. Status i luah tak chuai chuai avang leh thiannu Mariai te titi tui nih takah chuan ka lo chik ve fo che a. Aw, i zia kha ka lawm zawng, ka rilrem zawng a ni ve tlat. I video hlui tak tak an rawn hai chhuak a, ka en khan ka ka ngai hlu thar che a, i bula awm ka chak phah deuh tlat nia, inkawm ni la kan inkawm ngei ang chu aw ka ti thin. A phuang anga lan nuih duar duar theihna tur mizia, khatiang mizia nuihzathlak tak taka i lang thin kha i hmuhnawm riau. Mawl mang hmel tak taka khawsa kha i mawl hauh lovang tih ka ring. Khaizia rawn lang chuai chuaih kha. Kha thil ka hmuh khan ka mizia ka hmuh uar uar thin. Thiante an hlimna tur a nih dawn chuan a der vak mai pawh hreh lo mi niin ka hria che. Mi fiam thu duh, mi nel awm, mi ti huau huau. Camera hmaa nuih nuih theih mize pu te chhungrilah hian nuihna chauh a awm lo va, lungngaihna te, hrehawmna te, nguina te hian hmun a chang fo tih ka hria. Chung zawng zawng thup bo thei khawpa aa der ngam i ni kha i hlu ka ti zawk daih mai. Khaimi zia vang khan thenkhat ngaihdan che a danglam mai thei. Mahse kei chuan khang video tam taka i che zia khan ngai hlu tur che hian min sawm zawk. I hnen min hruai thlengtu a ni tlat zawk nia. Aw. Ni e, i zaithiam vang nge? I nuih mawi vang nge? I zei vanga heti khawpa lawm i hlawh tak hi? A mal a han lak tur ber a awm lo maithei. I vanneihna em em chu heng zawng zawng nangmah a a tangrual tha em em bik hi ni. Thenkhat chu talent nei tha tak, hmel leh pianin a support that vak lem loh pawh an awm. Nang zawng helam kherah hi chuan i vannei tlat. I hmel nula te duh chi, i nui nula te hip tu, zaithiamna nen. I van nei riau a nia. A reng reng thu ah talent hi i lo nei tha reng reng mai ka ti. Hnam lam pawh hnehsawh em em. I hming chherna dawhsana suk chauh ni lo i lo thiam em em te hi a hlu ka ti veng veng a nia. BTS leh Blackpink hla lam rem thiam em em, mawng ti che zawng leh Mizo music ni lova intheh zei tak tak, mahni hlam hnam lam lama su thiam hlek lo, su dawn hlek a nui liam ta mai mai, a chhin pawh ti ngam lo an kat fir fer tih ka hria. Nang chu music hranah i su zei a, Mizo thilah i zei tho bawk sia. Ah, eng music ah pawh i su zei vek dawn a nih bik hi a. Ni e, thenkhat chuan mahni hnam lam an hmusit emaw tih tur khawpa mahni hnam lam a lam thiam chai si lo. Phone hmaa zahawmna hloh khawp khawp a su leh thei tho si. Mahni hnam thil aia hnam dang thila suk zei zawk Kan nih hi a hun tawh lo reng a ni. I hming i chher nan leh lawm i hlawh nana han pe tek kual chauh ni lo i lo thiam em em tih ka hmuh te khan i hlutna a belh ka ti ve tlat a nia. Enteh thiana te han ti ngawt chei la, thiana tan pawh min lo duh lo reng thei tho a. Amaherawhchu he thu hi ka sawi hrim hrim teh ang. Boruak i siam thiam. Oxygen ka ti lo a nia aw. Zaithiam i ni a, ngaihnawm piah lama hmuhnawm i chhawp tel thiam hi a hlu riau. Beng chauh ni lo, mit thleng pha i ni hi i ngaih i ngaihhlut awm fe hrim hrim mai. Kha zan, aw, Youth Icon 2024, result puan zana i zai te kha i hmuhnawm riau. Nang mai inhre chiang a, zai hma rawt sem kual. Aw rawl leh chezia hmanga par mawi dang i han sem kual leh zar zar te kha a va hlim awmin a va ropui reuh tak. Hun rei lo te kal ta hming nei khan kha inelna a tawp khar pumhlum a nih hma hmain Pu Ramboss a tawngkam takin mipui kawk tre nghal teng tung thei kha nia theihna hi chu i nei chiang a ni. I hnathawih zahpui lova i sum hnar thin i zahpui bawk hek lo. Thawh loh hian hlaw nei lo tih i hre chiang niin ka hria. I hnaah pawh i rinawm ngei ang tih ka ringhlel lo ve. Heti em a zawng lai te mit la tu, pawm lai nei te lawmhlawh leh kei tlangval meuh pawina letter thawn khawp i nih hi i ropui hrim hrim mai. Awle, engpawh ni se, Tuidam tlangval J Lalrosanga hi lo dam la. Dam thliamin nun lo hmang la, Zoram fahrin te inchhuanna leh mit leh beng titlaitu, zawnglai te ngaihzawn rawn leh pawmlai nei te ngainat ni turin khuanu hian lo veng mawlh che rawh se. From i la hriat ngai hauh loh PC Just D. Awle he video hi Jela Rosang ngai duh tak tak anih chuanin lo share la, lo status la, umm ka channel te hi min lo subscribe sak dawn nia. Awle inzavaiin ngaithla tute zawng zawng chungah ka lawm e.